o vau thani somthum pakhatani a march ni top ber kan lo thleng vele tareng mai nakto ki april ni khat anita a ole tun lai chu Israel lam hi kan puang war viau maya khovel mi pui ngai ven ani awangin international news politics huang chunga hian Middle East hian chanvo poimo tak mai chela mane changan buai kumhlunna ani ti la kan soi chu lom love indo puilian tak chua theina tur hian borok hian nei deuh lai lai reng maya tuna po hian borok hi alapun lun chhozel ni in a hriat ani Israel le Gaza Hamas te inkar indo na thar tho le mek chungchanga te tin Yemen Houthi helpol lian tak mai Iran noya helpol Gaza Hamas tran tu te tuna US in indo thlona manga be pu thlak na chungchang te su khovel ngai venania heng hian borok thalo zo ka thlen chho mek ni te pona hriata chumi chungchang te po chu theng angin kan han ngai thale dona tunlai khovel politics sa mi pui ngai venzi nga Russia Ukraine chungchang hi ani boka hemite pani hi Trump hian anin dona hi ti to pa in bia kharemna manga han chin fel hi atum viau na a darkar somni pali chungin indona ka ti top thei ti ten han puang dur takna a thil khir khan tak mai ni ina hriata kumthum zen zone indona local to hi ol samte ni khat thil thuwa han chin fel mai thei ani tlat lovani Trump chuan tektik khrang mangin ma an ron la chawa Russia a betra chhoviawa UN in puya nge Russia ran zongin Russia dem lo zong te khan vote an la a tiang chuan malak nan kal chho puya ma ro chu Putin a hi angeng vetlat ni na hriata Iran nen anin suing het so mai bok nen tuna hian ground lama in dona top san la ni lova Traman ma alak mek lai hian ground lama in beina lian zok te an chuak le rol nen tuna Russia chuan Ukraine ram thren khat an lak bel le boka mason na an kal chho pui mup maya Russia si paitan man son chhozel bokani chudiang te chu thilom dan ani a ainga po chu ni se Middle East lama hian kan lu tanga o Middle East lam kan lu ma hian Myanmar lir nging kha tlema zong hantarang le thok tiang kan hria tangin kar masa zirtom ni chundar som pani pel khan Myanmar chuan lirna cha takin angi ngani kha Myanmar le Thailand abik takin a soina hle a Myanmar phei chuan thi an tam chho viau maya tuna hian mi sang khatan kai der to ni Myanmar chanchina lir nging rapthlâk an to ni in mithian la tam ber ni in an record hial bokani Bangkok a po hian mi somtel mithi hianom to Bangkok a chiatna lian ber chu in chhong sang chhong somthum pathuma sang an sak meka chim kha nia kata khan mitam takan thi ni Bangkok lama hian in chanchuak tu tim te an la chevereng boka in an sak mek skyscraper in chhong sang tak tur chhong somthum pathuma tuna an sak lai meka chima kha khami then fai na khala tho mek zela ni a akara hian engzat nge he in chim hian ala chhil don hi hriata lani lova an la thian fai zo hlei thei lovani in chhong somthum pathuma sang han chim rup mai tur chu han ngei to ila then fai chung po huna du rei viau don ani chunjan chol lovin an la thok mup renga chu tiangin barmala ma po chan chuan na hi la kal chho pui zela niama ro chu in jim kara umte an dam chuana chan si an niam ve tial ti ala hun ne na in tlan sia kan ni ber maya chuwang chuan an dam chua rin na chan sia sang to lo viawani heti hian Burma hian chiat an han to ka lir na sa taka ngengin rapthlâk takin aswa samani kha khovel sarkar rang te tran pui ngai khopin an oma chuti la ya mino hlangina mi pui si pai mun an lo bom le dur mai te chuan soise la kai hle ni kha Thailand lama khan han lut le lokela Thailand a building sang tak chima kha Thailand State Audit Office turani a hei hi kumthum borvel zet Thailand chuan a lo satoa Thai but tu leding on ni zet man ral ni to in US paisa chuan dollar makta du somnga pariat zet kha in saknan khan an mangral to nge a mit khap kar lawina chimta ni kha ti hian Thailand a chuan khalir ngeng wang khan mi som pariat an thita a mithi hini zan lam khan lak chhuwa belan ni a an vain mi som pariat an thikai ta ani mi somthum pathum hliam an oma somsari pariat hi tuna hian an la bo mek ani in chimkara hian an lo om ngei rin ani a
dam chua theina chen chi an nei mang to lo ni an soi le nga la chu tiang ani phei chuan Thailand a po hian thi hian la pung chho viau turanga yani chan chuak tu tim te chuan in chim som nul mai te chu an han zaya rot te han zai buna block te han chut chia ta chu tianga har sa tak maya thria te chu nga ya chu tiang kara chuan hliam te an han chan chuak le a in chimina lo chim hnan to mi thi te lak chua te an han ni le boka phim khur taksi in man mo taksi a che tanga yani chan chuak tu ti man ho tu pa chuan Thailand be ka hian darkar somsari pahni chungin engemazat nungdama an la chan chua thei an be sei thu a soi ve bok ti hian Thailand ami som pariat Myanmar hian mi sangkhat zasari thi anga record ani to boka sangthum zali velan hliama tuna hian Burma bi ka hian mi zathum bor venan labo mek bokani olir nging chungchang kha akai noi tam tak bon turama se khati chin khan ni phot mai sela kan thu pui tak taka han lut don toila Middle East lama lut thlaila Israel lampo hin la boi map hle maya Israel cabinet chuan Hamas an bei mek chu chun zom zel turin vote an la le tarup mai he an malak na hila chun zom zel chi nge engtia kalpui tur nge ni in ti in Israel cabinet chu an thu khoma heta hian vote an la a IDF ina Hamas lakan nor na lian takan kalpui mek chu chun zom tur aniam ti in vote an thlaka heta hian Hamas te hi la chun zom zel turin Israel chuan thutlukna asiam tani Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Nimin Khan a minister te nen an soi ho thu soin Hamas sipai norna ti punzel tumin malak na kalpui zel turani hem chungchanga hen vote an lak thu soya Hamas sipai laka hian be pui thlak na la chun zom zel an tum ni na soi Gaza Strip Israel mi le sa an man te chua zelen an ni theina turin Israel chuan tuna hian Hamas ho an nor meka chu tiang chuan ma an la chun zom zel don ni in Netanyahu chuan a soi bok tuna Israelin Gaza Hamas ma an lak mek na hin Netanyahu chuan Hamas lamten an mi le sa an man mek an chuan a tura an malak na poimo takani thule an chuat ma chuan kan bei dong don lo ma kan la zel don ati Netanyahu chuan tun haya Israel mi singte lin kong an zo thu soin Israel sipaiten Gaza a be pui thlang na thar an nei an du lo awanga he protest hin nei an ni thu Prime Minister hian soya chu tiang ani wang chuan Israel cabinet chuan Hamas te be chun zom lo chungchanga thutluk na siam tura vote an lak thu soya chu tiang chuan Hamas te nor chun zom zel tur hian vote lak ani ta a Israel sipai che chun zom zel chu cabinet chuan rem ti ta ni heti lai hian Israel Prime Minister Netanyahu chuan athu soi thren khata Hamas te hian do tan soi thren ti soin an thu soi diklo pakhat chu an miman an ron chuat tak te kha an ngai selo ni in Hamas te khan an puang kha thu diklo ani thu Netanyahu chuan soya Hamas te hian kan mi le sa an man te an ngai sa a an tinom na hle ani ti in a soi Israel hi tuna hian ami man te kan mi le sa Hamas te na an man te hruai kir tur hian a in pe renga sipaile diplomatic norna sang inthum ron kara po chu tiang chuan ngat takin Israel chu ading ani tuna po hian kan mi le sa le turin be pui thlak na kan chun zom le don kan top san don lowani ati amai ro chu Gaza Israelin sipai be pui thlak na tharakal pui le ta ka wang hian Hamas te na tuna an man an la kol mek chung te Israel lama an chung te tan chuan ngai thathlak lo hle ni na hria ta hi wang hian an nuna atan po Hamas te na an kol mek nunna atan po Israel chet na hi thil lo tak ani thei don ni in langa hei hi achan chu Hamas te na an mi man te hi khoya chi ange an da te hi Israel hin an hrebik lova be pui thlang na mangin an nuai thina Israel mi le sa Hamas te na an man te hi engemozat an thi nge to ni tin ni kumlama an chet dana khan Israel sipai te khan an norviau mai an nor thuk tial tela an mi man te omna bul Israel sipai ten an ron be thlen khan Hamas te hian an mi man thlen khat an that ti report oma chu tiang te chu helaya an man Hamas te na an man chung te ril ru ti thlabar tu ani mek bok Lebanon chungchang Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan a soi boka Lebanon hi ram pakhat ani kan za a ami cheng te po kan za a Lebanon sipai te po kan za a
chu wangin kan za takte hne na tang hian thil phut kan nei ani Lebanon hian arama tangin Israel ta na chet na tur ron thleng thei chu aveng tur ani chu tiang tur chuan ma ala ka nga yani ti in Lebanon atanga Hezbollah ten Israel an ka chungchang le chumi dang tur le thunun turin Lebanon chu Hezbollah te khuwa khir turin Netanyahu chuan a phut thu soya Israel laka be pui thlak na engma Lebanon ramatang hian a ron chuak tur ani lo ti Netanyahu chuan a soi tun hnaya Lebanon atang hian Israel be nan rocket engemaw zat ron ka lu le ania hemiden chen hian Prime Minister chuan thu a soi ni in a lang ani Yemen Iran thlop Houthi te chungchang Benjamin Netanyahu chuan a soi boka Iran thlop pol Yemen in khwar Houthi te laka US in be puya thlak chulom omati thu soin hei hi thilin thlak dang lam lian takani ati kan thria tangin US chuan March ani som panga khan Yemen om Houthi te laka be pui thlak na sipai campaign tharakal puya kha Israel in Gaza abe na a Hamas pui tura Houthi te ron chet thei wangin US hian na takin Houthi te hian norve meka hei wang hian Houthi te hian Israel laka chet lak na lian takan kalpui thei lo pha ania soyani bok US President Joe Biden a hun lai khan Houthi te laka hian sipai campaign kalpui ma se lian tham taka kalpui ani lova tun haya drama hnuaya hianin lian tham takin Houthi te chun nor mang an ni chhota a an hun ma rang rocket ka chuana angchi te chau Biden a hun laya an be ang khatuna chuan ti tolovin chu mai ba ka an infrastructure poimo tak te an long cholna hmun te an oil bomb puite mai ba ka Houthi hruai to lok tak te US chuan an zui ta meka tuna hian Houthi mi le sa somruk don US be pui thlak na awang hian an thita der mai bok heti lai hian US in Houthi te laka sipai be pui thla na kalpui ma se Houthi te hian a kha tokin Israel be nan ral thuam an la kap chok zo boka tun hnaya ringot po ballistic missile engemaw zat Israel a ka lu ani le to ni hei tuna po Houthi te be na wangin Israel chimlam ram ri then khat khopuya chuan siren warning ral khel dar ti ri kan le ta Yemen Iran thlop Houthi ten Israel a ballistic missile pakhat chuni min khan an kap lea Israel Air Defense ten hlotling takin an lo danga hel havin Red Sea American aircraft carrier an be thu an soi hnu dar ka ringemaw zata Houthi te hian Israel be nan ballistic missile hian ka pani Israel Defense Force chuan thu chhuah siamin Houthi ten ballistic missile Israel be nana an ron ka hi Israel ram chhunga thlen ma in boruwa ka an lo ka phla ti an soya Israel chimlam mun khopui zonga te Jerusalem le a che vela te West Bank khopui then khata te warning ti rik siren ti rik ani ral khel dar ti rik ania hemirual hian mi pui te chu bom puak laka himna tur bangkara te sheltera te an tom hlomani boruwa ka aron thlo lai ballistic missile hi Israel Air Defense ten an lo ka phla a ke them leilamatla hian chiat na hi thlen ve fo boka tunruma po hian a ke them hian in then khata deng chenwala tin mi then khat bompuak laka himna tur pana an tlan lai hian boruwa ka tanga ballistic missile ke them ron tla chuan heng tlan chete hi a fu nuala kumsomli pahnih mi chu nawak lavin a hliam ni in an soi Tel Aviv le Jerusalem in ka route number 1 highway sir lama atlan lain kumsomli pahnih mi hi ballistic missile ke themina perani Tel Aviv damdo ina hruaiania akele hnungzanga hliam atuar ni in Megan David Dom ambulance service chuan an soi March ni som pareta IDF in Gaza Strip Hamas laka be pui thlak na thar an kalpui le hnu khan Houthi te hian Israel hi voi riat vel zetan be to a chuta voi riat bor vel Israel be nana rocket le missile thang anon ka chhuah na hian Israel chuan chiat na lian tham ala tok lova mithi pon lo om lo bokani Houthi ruai tu te chuan thu chhuah an siama Houthi thupuang tu Yahya Shari chuan an pol chuan dar kar somni pali kal ta chung khan USS Harry S. Truman chu voi thum an kap tia soi missile drone le naval force te mangin heng US in dolong hi an be ti Houthi thupuang tu chuan a soya Gaza beina ti to pani ma chuan Palestinian mi pui ti du da tuar tu te an tor na ti bawani ma chuan Houthi te chu an chat chun zom zal tur thu a soi
thu chua siamin darkar sari vel kalta a Houthi trantu al-Mashaira network TV chuan US airstrike voili chu sada governorate sate mar lampang ate tukin jing dar khat vel khan be puithlakna thleng ti soin chumi nu minute somthum bor vela sana Yemen kho pui sana kho thlang lama om bani matar district ate US chuan airstrike voi thuma nei thuan soile bok Houthi thu chua dana hian thi le hliam anom report om lova US Central Command chuan thu chua siam turangen na hanla chang lo thung US sipai te chuan nimin lam khan sana kho pui chunga Houthi sipai mun lian taka buman thlak tian soya heta hian Houthi base lian tham takina chiat thu tarlana ni bokani The Associated Press review a chuan US President Donald Trump noya American operation thar chu President Joe Biden a hun laya ankal pui ai khan tuna hian a lian tham zoka malak na lian zokin tuna hian Houthi te norme kan ni Houthi te hi arab ram then khat te hian an mil biak lova bikin US thopui Saudi te leram thenom te po hian Houthi te hian mil biak lova helpola ngai ve thavin Houthi campaign hi US ai ma chuan Saudi kai hruaina hnuai hian kalpui lo ni to thina tunma kumthum kumlikal ta vela tangkhan Saudi Arabia kai hruaina in Houthi te hi bayan lo ni to bok thina tuna hian US le UK chu Houthi te beitu zinga hian ama hruai tun ni meka Saudi po hian la thlop reng thavani ole tukina kan puan kha han thuale thuak thuakila Donald Trump chuan Iran chu nuclear deal apom lawani chuan beya avawani kha bom manga Iran chu beya avawa tin maximum pressure mangin na takin economy a hrekani tur thu ka Trump khana soya chutianga an kalpui lawani chuan Iran hian mabak kautak mabak hlawom takan nei ni in media tam tak ten an puang hiala amaro chu Iran hian drama norna le drama vona hian ngai thu takte chiam lo nge an pom don lo thuan soya US nen direct in biak hi kan du lova direct a nuclear deal nei pui hi US kan du lovani min vawa min nora sipai manga baya min vawa chutiang kara chuan import lang taka direct in biak hi thil ti chiani lo thu Iran chuan an soi di lom lo chuan buma puak don ani ti in Trump chuan telephonic interview wa NBC ina an kom na soya Iran in tun ma zonga an la mu ngai lo bom chak taka beina an to thei thu asoya ni heti lai hian Russia Ukraine lama in beina thara chuak le a Kharkiv hi Ukraine kho puilian ber pani na ania heta hian Russia drone manga be pui thlak na kal pui ni in mi pani an thile ta mitam takan hliam boka Russia drone te chuan Ukraine kho chaklam kho pui Kharkiv chuan baya mi pani thi in mi engemaza tan hliam ni in helai bial governor I Horterekov chuan thu chua siamina soi kar khat chunga voi ni na tan mel ma te hian combine attack mangin min beile ta a chen na mun te damdo in te khopuya infrastructure poimo tak tak te Iran atanga andon sa hit drone pasari mangin an bayani te Terekov chuan nimin khan telegram message sa arun puang drone rual hian sipai damdo in te shopping center te le apartment block te an bayani ati he poi khoina thlenga hian hliam somthum panga zinga panga chunau pangan nia atlem bera mi som pathum chu damdoi ina dan ni to ni heng zinga hian me chetlei rol pakhat chu adin huna thalo hle nizan tlai khan he thil hi thlenga ni a Kharkiv fa hian bompuak thom rapthlâk tak hriata ni a hei hi thlainga mazat chunga Kharkiv beina lian berani ti in Al Jazeera thu puang tu chuan soi hial boka Ukraine lam chuan thu chua siamin Russia drone ten medical center an baya hian damlo engemozat enkol mek an ni thu soya hewang hian Russia chu civil mi te tumreng wanga baya apu bok Ukraine Air Force chuan cholni khan Russia chuan drone za som pakhat le ballistic missile pakhata kap chuak tian soya hei hian Sumy region ate Odessa region ate Donetsk bial ate chiatna lian tak tak a thlen ani air defense te chuan drone somruk panga an kap thla a somthum panga dang chu an lo ti jam bok ni in Ukraine lam chuan an soi Russia Defense Ministry chuan bulletin an ti chua sipai ten Ukraine Rama district za somli an bei ti soin sipai airfield te ammunition depot ral thuam bom puyang chi te an bei ti soin damdo in chungchang ero an soilo Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan thu chua siamin Kyiv chuan ni tin bei an to chungchanga hian US le atran rol pui ram dang te atangin channa be sei om tak ala dong lovani
karkal ta chung khan Moscow chuan drone sang khat chuang zet Ukraine lama aka pani ti in Zelensky chu atlang awa Ukraine hruai tu te chuan Russia hian in do na hi chun zom zela kan tho pui te hna Russia si paite be pui thlak mek le an hmalak dan chung chang kim chang takin kan hriat tirani ati US President Donald Trump kai hru administration hian Russia ne na injom na nget jok azong meka remna zonga hmalak na tur hi Trump hian a boi pui chho meka engang takin nge biak rem na hi kal chho pui the ni don hi ala chiang hlei thei lovani karmasa khan Paris a summit nei tromin Europe ram hruai tu te chuan Kiev sipai ti chakan lo tiam ve to boka France le United Kingdom chuan Russia ne na in ka hai an nei chuan ramdang reassurance force ruwa man chu thlopna ti punan tumbok Kharkiv bayani hnu hian France Foreign Affairs Minister Jean Noel Barrot chuan Ukraine in ka hai na yadu chu Russia chuan anam nula Russia chuan Kiev hina in ka hai rotna siam zong chu apal bovek ni in a soi Ukraine hian United States in ka hai rot chu apoma mase Russia chuan in dona athlang zo kani nijan khan Kharkiva chutiang chu alan tirani ti in France lam Foreign Affairs Minister chuan soi ve bokani ole khatiang te nuai khalan ni ya in dona hala top lawa silai ri ral thuam ri hala top lawa in baina sang hria tur om renga drone te ballistic missile te rinok boka chutiang chu helai rambial dan chu ani ole ti khan Middle East lam te kanan ngai thalia Israel cabinet chu thukhomin Gaza Hamas te laka bei pui thlakna kalpui chun zom zel turin vote an thlaka Israel hian a bei ngor chho tel don ni na hriata US chuan Houthi te laka bei pui thlakna na kalpui ve reng boka chuti line Donald Trump chun Iran chu US ruahman anga nuclear deal pom turin anor apom lawani chuan bom chak tak manga baya lo vo ve mek bokani ole enge thleng zel don ti chu thil hriat chak le hriat hupur om tak ni loisi ania engponi se thuthar ber hre turin he channel hin lo ngai chang zel don nia